Suairun ṭum hnihna Chawnglula kha a tang an tlan chhuah leh hnu khan kum khat vel zet chu a han chawl lei lawk a, chumi hnu chuan Suairun leh turin a inpuahchah leh ta a, Kawl ho silai nei te a pun chiam a, Kawlni ho let a tam hruaiin Kawlni ho chapchar kut lam thai laiin a nawr ta thut mai a, an nin ṭan an lo khawh nasa ve si a, an inbei ta mup mup mai a, silai a ri thuai thuai reng bawk a, rei tak an inbeih hnu chuan pasal tha Darbunga malpui an kah tliah chak leh ta nghal si a. A tawp a tawpah chuan Kawlni ho chu an tang ral ta reh mai a ni. Chunglula chuan a hma a hote mi sawmriat Kawlni hovin an thah sak aiah Kawlni ho mi sawmriat a thah tir ve a, Chunglula chu hnehtu zawk ni mah sela a inhlauh nasa lutuk a, a hlim haw thei ta chuang lo a ni. Chutia Suai khawpui a lo tlawm tak hnu chuan Suai chuan chhuah sen a, Siakeng ho an bel ta a, Mualpuiah an inbawk a, Champhai Lalram se sawmin an lei a, Khelte lal Mangthunga hnuai an awm ta a, tichuan Kawlni Lalram chu a lo che hlen ta a ni.